kan in kar hi chu heta hen ti top to ila thain ka hria ma se chen anga la om chin zum zel hi ka du ani chen a chu mitin an in chen do na pianga in chen al sam du zok nan ti a an thu mal man chin cho lo chu ka soi tum chu ni hlei ne kala kher cha kala ngai sak cha voile khata hlak pum hlum che ka du hlei ne ani chun ka sunu te chu ro ro lo vung reng ta che kim ani lovin chen anga om chin zum zeli du chan chu tuna kanin chen awanga in thiam lo na ti re itum na mai mai ni chen anga kanom chin zum zel chuan engem muti takin irok lovanga ma se mo ki chuan chu kam mo ve lo ani ma se ila tum thei tar lo enge ka tumang en chu ka tumanga midang ne hlim takin inu manga chu ki chuan hlim taka thlirin eng kim chu thave ka lo ka ti angamo chuanin zantin itan om zi om lo nu apo mutui mang thale ti in karon text ja changamo ni love he tianga lak lo de wa kam tir chai chuan lo pum lum lo la cheila thazok ke chuan e ti tak zatin kam ngai chia chu wang chuan ani thian anga om chen som zel ka do lo chan chu midang i thlan nu apo abula om reng la min bereng la wang che a chan chu ama i thlan lo nu apo ibula om reng chuan chu atan ana tok lu tukani idu chuan ani bula chuan ikal thei midang tan an du thlanna chau in na hmuna chuan e hun khoral lo la asan chu hmangai na chuan huna mamwa kil khat atanga hmangai ni lovin midang te thlan hma sak ni lova a second choice kan na hmuna chuan hmangai na dik tak chu om thei ngai lova ni